Kan chawl rei vang vang viau mai a, in lo dam tha ngei tur a ngai la. Story thar nen ka lo let leh a, tuna kan story ngaihthlak tur hi a ngaihnawm viau mai a. Story FB leh website lamah pawh view a ngah khawp mai a, chuvain a ngaihnawm hle tur a ngai la. Chuan kan story hming tur hi Thingtlang pa tih a nia, a ziaktui Mawitei Bawitlung a nia chuan ngaithlatute view mai bakah like leh comment share thleng khanin tan min lo lakpui leh tur khan kan sawm tak meuh meuh che u a ni. Prologue Ka u nen chuan kan inkuah nau a pai ve tawh a hlim viau a nih hmel. I lo thawk thei tur chu lawmawm e. Helam te chu boruak te a nuam a nia tih chuan ka nui ringawt. Keirawin inchhung atanga rawn chhuak mek mipa ngawt chu ka lo melh thung a, a sam chu ker deuh chiat a, a salah chuan a uai thla deuh bawk a. A ban puam lian leh nalh zet chu ka en vawng vawng. Hey! Ramnunpuia hi i duh tih sawi hauh suh Kawina rawn tih takah chuan ka harh chhuak nghal zawk. Ka u man hlanna rawn tel atang khan ka duh tawh a, ani erawhin min ngaihsak hian a awm ngai lo hrim hrim. Tunah chuan an khuah zirtirtu hna ka thawk thei dawn a, ka lawm ngei mai. A che vel reng reng chuan ka mit a la a ni ber a, a ngawi chawi hle a, infiamna lama thei viau bawk. Ka hmuh tir atangin ka hmangaih nghal ni ber hian ka hria. I u mah tihnak lai nang leh zel maw? Thingtlang mir thei leh nun mawl lutuk bula awm chu eng nge nawmna awm? In hma hun te ngaihtuah ve ta che u, ka pa chu na ti ram hmuk a, kei erawh ka ngawi reng thung. An mahni vangin ka mipa hmangaih pawh ka be thei tawh der si lo. Then nghal ang che. An khua kan lo kal tir che kha kan thil tih sual lian ber a ni a rawn ti leh chuan ka thaw hak. Ka duh lo ka tih rualin ka biang chu ri sawk a, ka nu chuan a lo dang nghal vat. Bawihi. I pa chu sawi chawi mai rawh. Hetiang reng chuan engtin nge keini hi kan awm ve ang? Mi hausa fate nei zawk ula tha tur. Nang pawh doctor hming a duh reng se a, engvanga thingtlang mir thei lutuk hi thlang tlat nge maw i nih le a rawn ti ve bawk. Ka chhang lo. Mittui erawh a luang zung zung thung. Hmangaihna awmzia hi an hre thlawt lo em ni? Ka hmangaihna hian hausakna leh retheihna a thliar ve hleinem. U Nunpui tiin ka en reng. A nupui neihna tur an buaipui mup mup chu ka thlir a, a ni erawh ngawi rengin kil khatah a thu run reng a. Ka nu leh pa avangin hetiang dinhmun thleng kan ni tih ka hai lo. Mi awm loh lai changin ka pan hnai hret hret a, min hmuh rual chuan a meng phar kawk. Midang nei suh tham chhal chuan ka ti chhuak a, ka lu te chu hai nghal muai muai bawk. Duati! A aw te chu khawk rum rum mai hian ka hria. A hla vuai vuai bawk. Ka lu tanga thisen luang chhuak a hmuh chuan min pawm bet a, nui sang chuan ka mit ka chhing nghal riai riai. Thingtlang pa Chapter One, Ziaktu, Mawitei Bawitlung. Ka u nen chuan kan inkuh a, nau a pai ve tawh a, a hlim viau a nih hmel. I lo thawk tih tur chu a lawmawm e. Helam chu boruak te a nuam a nia tih chuan ka nui ringawt. Keirawin. Inchhung atanga rawn chhuak mek mipa ngawt chu ka lo melh thung a, a sam chu kir deuh chiat a, a chalah chuan a uai thla deuh bawk a. A ban puam lian leh nalh zet chu ka en vawng vawng. Hey! Ramnunpuia hi i duh tih sawi hauh suh ka u na rawn tih takah chuan ka harh chhuak nghal zawk. Ka u man hlanna a rawn tel atang khan ka duh tawh a, ani erawhin min ngaihsak angin a awm ngai lo hrim hrim. Tunah chuan an khua zirtirtu hna ka thawk thei dawn a, ka lawm ngei mai. A che vel reng reng chuan ka mit a la a ni ber, a ngawi chawi hle a, infiamna lama thei viau bawk. Ka hmuh tir atangin ka hmangaih nghal ni ber hian ka hria. I lo thleng thei maw? In rawn tluang em? Inchhung kan luh chuan a nu leh pa chuan an lo tia, ka chhang nghal vat. Buia kha lo va pui ta che, i uam si lo va a room tur a lo va dah rawh. Bui lah ni se, nau a pain an indim a ngai a nia, a nu bawk chuan a rawn ti leh a. U Ramnuna chuan ngawi rengin ka bag chu rawn khain ka room tur lam ni awm takah chuan min hruai a. In luah duh mai la, mahni nupui chhungte hmeichhia leh nghal. Mahnia kawm hran khan phal miau lo avangin an inawm turin min ti kha a nia. Room chhung kan luh chuan hetah hian toilet leh bathroom a awm nghal a, i duh chuan i intifai thei nghal anga tih chuan ka bu nghat. Thingtlang a awm siin an re thei zawk zawk lo tih a hriat. An in pawh kawng hriat ngat a sa thei khan ni miau a, an taima hle tih a hriat. Ka lawm e u Ramnun ti sepin ka nuih ver ver a, ani erawhin ngawi rengin min enin a chhuak zui nghal daih. Min ngaina lo em maw ni? Ka motor chuang chau deuh bawk nen ka ni hui hian ka hria. Inbualin ka inbual zawh rual chuan pawn lamah ka chhuak a, chaw ei an lo siam an lo che mawlh mawlh chu ka pui ve nghal vat a. Lo awm mai mai rawh i chau awm sia, kan buaipui thei lo man tih pawh chuan duh loin ka che lui ve tlat a. Min dang duh ta bik lo. Middle school ah mawi thawh dawn a an tih chuan ka bu nghat a, chawi pah chuan u Ramnuna chu ka en zeuh thin a, a chaw bar mawlh mawlhin a kham daih leh nghal. I en nasa lutuk an hrethiam mai ang ka u in ka beng bula rawn tih sar sar takah chuan zak takin ka kun chalh a, chawi kham chuan khawchhung hruaitute bakah an zirtirtute chu rawn lengin an titi nak nak a, ka thawhpui tur te pawn fel hmel viau e. I rawn thawk thei tur chu lawmawm hle mai. Hei, science teacher kan neih loh lai a nia, kan mawm em em mai leh nghal an tih chuan ka nui ringawt. Kan la inhre chiang lo bawk nen ka kimki dukin ka hria. Khawiah nge u Ramnura kha len ang tih ngawt ka ngaihtuah. Amah avangin helaiah ka chhungte rem ti lo chung teacher hna ka dil lui a, a ni lain min ngaihsak loh hmel ropui mai sia. Mahsela, bei ve chhin hrim hrim ka duh. Thenkhat chuan zak thei lo min ti ngeiin ka ring. Mahse, ka mipa duhawm chhun hi hriat chian a bel chian ka chak a, zan rei lama a rawn haw a, ka lo la meng chu mak tih hmel zet hian min en vung vung mai. I mut a la chhuak lo em ni a rawn tih chuan ka bu nghat ringawt. A room lama pan hnu chuan keipawh chu rualmah ka lut zui a. Ka duhna che hi ka zep thei lo a ni. Min duh lo mah la, ka duh che tih hi hre tal la tha. Ka dam chhunga ka duh che tih hi i hriat loh ka duh reng reng lo. Min duh emaw duh lo emaw ka bei ve chhin reng reng i ngai lawm tiraw. Hmeichhia mahni la tha tih zawng kan nei ve si. Ka duhna che hian ka tum loh ram thleng min hruai thlengin zahna kawnah min hruai thei tih hre reng chuan ka rawn pan tho che a. Ka belhchian duh vang chein ka rawn hnaih che a, Ramnunpui, ka hmuh hmasak ber atang che khan ka hmangaih che a, chuvang chuan beidawnga kir hi ka duh lo ti sepin a thlalak ka ruk chu ka en reng a, ni e, duh ka neih ve chu thiang alawm. Min hnar emaw hnar lo emaw hmalak ve hrim hrim chu ka duh a ni. Kan u te chhuan lam mai la, keimah ka dik loh zawk vangin ka u te chu hmanrua mai chauh an nia. Dik tak chuan helai khua thawk lo pawhin hna chu ka hmu a, mahse amah ka duh luatah hna dang hnawlin he khua hna ka hmuh theih nan hian ka nghak char char a nih kha. Tunah ka hmu ta kalsan mai mai ka tum lo. A theih anga tam a kianga hun hman ka duh a, bialnu nei leh nei lo ka chiang lo nangin ka duhna hian min tur a miau sia. Nupui a nei lo bawk nen ka bei ve pauh a niang chu. Zingah chuan a tlai berah ka tho a, ka zak ngei mai. Mahse tumahin engtin mah min ti lo a, ka awm a nuam ve deuh. U Ramnuna chuan pawnah tuah lo chher mawlh mawlh a, ka pan hnai vat. Khatiang te i thiam ve lo ka tih chuan min rawn en vut. Ka awmna hmuna thil tih dan chu ka thiam ve ang chu nui zau zeta rawn tih chuan nia lei chhuah zuk chuan ka tia. Ka va zak tak, ka zei lo tet tut lutuk hi ka in ngei. I school kal lo changin ka lo fe ve thei angem ka tih chuan min en vung vungin a bu nghut a. Ka hlim ngei mai. Min hruai ve rawh aw, dik tak chuan ka feh chak ve thei lutuk a. In fang hmarah ve tuem ka tih chuan a nui hawk a, a han par tan chauh. I awm rei dawn a nangmah ngeiin i lo ang, i la ei ang chu tih chuan ka hlim em em ringawt. Amah nia lawm loh hmel ka tihna te chu bo vek. Thil ka zawh piang tha takin min chhang zel bawk nen ka duhna a zual sauhin ka hria. A tuboh hman vanga a bianga thlan luang te chu ka en a, a inhmeh riauin ka hre pek. A sam kir chiat chu thlanin a chalh a ti bet thlar a, a ban puam che kual vel te chu ka en ngawih ngawih ringawt. Ka duh che, ka rilru chuan ti saipin a bulah chuan a tuthlawh chher chu ka en reng a. Ka ui min rawn nuih vur vur chu lei sei tawk suahin ka lo tum khum reng a. U Ramnuna ang mipa hi kei pawhin duh ka inring ngai lo. Dik tak chuan thingtlang mi ka lo hmusit ve viau thin a. Mahse mah ka hmuh tang khan ka hmuhsit nan bo vek hialin ka hria. Inrin a nih vangin school chawlh a ni bawk nen feh ve ngei tum chuan ka insiam ve sauh sauh a. Ka school naupang ho in feh ve an tum thu an sawi bawk nen ka phur lutuk chu ka che sek tawh mai. U Ramnuna leh a u nen kan pathumin kan feh dawn a, ka tel phal lo viau mahse ka feh ve chak miau avangin an rem ti hram kha a nia. Chawfun chu ka ak ve than a, U Jonathana ka u pasal chuan hnung dawlin keia laiah ka kal a. Kawng tluan chuan ka tawng par par chu U Zona zawkin min chhang a, U Ramnun erawh in ngawi rengin hma hruai thung a. Ehe, Ramnun, kha in feh ve dawn elo? Tiru kal rual ang u, nula pakhatin lo tih chuan ding tatin ka en a. U Ramnuna bulah chuan a rawn kal nghal chat a, ka ngei lo ngei mai. In lo em nin feh dawn pakhat pa lah chuan a lo ti thum bawlh a. He mite pahnih hi an inngaizawng a ni hrim hrim. A hmeichhe awm danah hian ka ringhlel nghal. Thik zet chuan an hmuh loh laiin ka melh ram ram ringawt. Ka kal tau nghat nghat a, min hriatthiam ka hlau ve tho nen ka ngawi ta kar ringawt. Duati, i va ngawi thei ve. U Zawnan a rawn tih takah chuan hnung lam hawiin ka khi thaw ringawt. Takah Duati hetah engtin nge hnai rawn thaw peih zawk? Khawpui lamah i u khan hna hmu tih che sia. Nge i u te puipa rawn awm i duh ve hrim hrim nge chu nuin a rawn tih chuan ka bu nghat ringawt. Ka hming hi Lalduatpuii ni miau a, thinrim a min biak pawhin min duat em em zel tho. Ka hming pawm a min koh pawhin Lalduatpuii ka ni miau alawm. Lo kan thlen thleng chuan ka ngawi reng a, U Nunpuia ram nunah ti tawh lovin Nunpuia kan ti zel tawh ang chu a ngaih a tha lo deuh nge? Min en hawiin i chau em ni a rawn tih chuan ka lu ka thing ringawt. I biang a tai nasa hle mai a rawn tih chuan ka zak bawk nen ka kun chal mai. U Nunpui ni chuan ami kha i bialnu em ni ka tih chuan U Zawna zawk a rawn nui hawk a, an unau nau an nui chu hrilhhai zet chuan ka en reng ringawt. I U Nunpuia hian hmeichhia hi hmeichhia angin a en ngai hleinem. Han bia se a mipa kawm hmiah hmiah alawm. Thian angin a chhuah leh tawh a nih kha. Mahse kha awmzia la nei lo nge? A hla duh hmel khawpin ka hria tih chuan ka ner nang mai. A ruk chuan ka lawm viau thung, chance ka la nei tihna. Nang pawh i rawn awm a chin hi chu inleng kan ngah thei riau mai. U Zawna chuan min fiam zuk zuk a. Ka tin nghal uai uai mai. U Nunpuia erawhin mei nunin thingpui a chhuang a, a che vel zei thlar leh fel lutuk chu mipa tih atana mak tih a tling. Hetianga hmeichhe tih tur pawh ti zung zung thin a ni ang tih ka hre miah lo. He lama an chet dan ka la hre tuk lo bawk nen. Thu ka meichhem tur ringawt pawhin kei chuan ka bei fe ka ring. Aizawlah kha chuan gas lawng lawng kan ring a. Current lam hmang chi nen hetia mahni kut a ti tur chuan ka thiam teuh lo. U zawn a fang hma vel hi engtik ang en rang le tiin an lo fai er mai chu ka thlir a. Buh an la lian lutuk lova lei pawh a la lang chiang lo. Zun velah chuan an rah ve tan ang chu. I duh tawkin i la ei dawn nia, i u pawhin a ei duh ngei ang. Lo a ka hruai hmasak berin a rah lai a ni bawk nen a ei nasa lutuk a. A pum a nuam lo, kan buai nasa tawh alawm, zawnah bawk. Engvanga u Nunpuia hian mi chhan harsa ti em em nge maw ni le? Thingpuia so chuan in hmasa loin hlo thlo tur chuan kan inzui chhuak a. Tu chu hum ve mai la, ka thlawh thiam pawh ka ring lo. Sawi ang tak takin ka muang bik lutuk chu ka thaw leh hak thin. Anni lah an thlau chak ropui si. An hman thlen kuala min kalsan zung zung chu ka thlo ve hman lo reng reng. Ka hma te chuan rawn thlo fai zung zung a, ka thlawh nan ni loin ka um kual nan ka chau tak zet. A laiah chuan thu hnawkin ka chau lutuk ka tlin tawh lo a lum bawk si tiin ka thaw ham ham a, ka taksa te chu thlan dup tawh. Ni lah chu a saiin chhum a awm lo maw tih mai turin van lah chu thiang kuk a. Hetianga nisa lutuk hnuaiah engtin nge chak lutuk a hlo an thlawh theih bik ni? Ti thang mah se hetiang em em chuan kei chuan ka tlin ka ring lo. Kha tui khaina thlamah lo han chawl rawh. I thawk ngai lo va, chuvang a nih kha. Thlawh tur kan ngah tawh lo va, puih kan ngai reng reng lo a nia. U Zuna chuan a rawn ti a, ka pawm hmak. Ka ti buai mai mai zawkin ka hria. Keimah min nghak lo phei sela chuan Hei Aizau an thlo tawhin ka ring. A muang chang chuan thlam lam chu ka pan a, ka kawng dawmin ka ner leh nang nang thin. Ka hawi letin U Nunpuia chu ka en a, min lo en ve reng. Rang zeta inherin thlam lam pan chuan zakin ka sen tan tan a, a mit ka en ringawt pawhin ka lai zel chu ni sia. Engtin nge ka duh thu ka hrilh ngam ang? Amah vanga helaia kal ka ni tih hria se engtin tak min ngai ang maw? Mawl min ti ang nge zak thei lo min ti zawk ang? Thlam ka thlen rualin ka mu nghal hnawk. Ka khua te hi sik dawnin ka hria. Ka thlan leh khawlawm inpawlh chuan min ti ṭim sawk thei. Ramnunpuia POV Nui sukin ka hma hnim chu ka pawt leh mawlh mawlh a. A hmai tai nasa lutuk khan ka nui a ti za hle bawk. A inhmeh em em leh nghal. Ka u chuan min rawn melh zawk a. A u ai pawhin a hmeltha daih zawk a nih kha. Lo hmu hmasa ila chuan ka bem duh hial mai thei a ni. Nui vur vur chunga a rawn tih chuan ka nuih let ve hak. In nu ka hrilh ang a, i kimki leh a duk mai tur a sin tiin ka fiam let ve a. Taka a duhte hian a duh chein ka hria. U Zualin min hrilh thawi a, nangmah vangin hetah hian a rawn awm tih a sawi a, tak tak em mawni? A mitmeng ka hmuh khan a duh che tih ka hria. Ka nau. I duh ve kher lo a nih pawhin heta awm chhung tal chuan tha takin kawm la tih tlang nel tum ang che. Ka ngawi reng ringawt. Ni e. Ka u te in e ka hmu hmasak ber atang khan kei ngei pawh ka danglam a, ka haw hnu thleng pawhin ka ngaihtuah zui a nih kha. Mahse, inhmu rei lo na nana chu ka ngaihtuah zui ta lo va, tunah heta rawn awm leh ta bawk nen a lakah hian eng rilru nge ka put dawn ka hre lo. A nu leh pa ka ngaihtuah min pawm lo viau a nih kha. In inneih dawn a, in buaina ang kha ka duh ve hleinem. Kei chuan makpa tana min duh lo tu nena inzawmna neih ka duh lo tiin tui chu ka in khawlh khawlh a, a rawn nui hak. Hmangaih i neih ve hunah i hre ve mai ang. A tan engkim i huam ve mai ang tiin a nui huk huk a. Thlam kan pan lai chuan engtin nge lo awm ang tih ka ngaihtuah a. Thlam chhung kan luh rual a, kan thil hmu vang chuan ka u nen chuan kan in en a, kan nui hak. Ka ang phiau hian a lo muhilh a, a chil thliah a luang leh ta nghal. Kan thawm a hriat vang nge ni rawn meng diar diarin min hmuh rual chuan a rawn tho chhuak nghal vat. I mu tui hle mai. Ram hi chu sava leh thereng hram te hian min awih hneh khawp a. Mut a tui duh bik alawm ka uin a tih chuan a lai leh tawh nge a hmui a pet nang a, a kun chal bawk. A duhawm phian leh nghal a, min rawn melh zawk a. Ka en tih a hriat rual chuan a kun leh nghal vat. Ka nui hawk a, ka uin min rawn khap mah se ka insuam thei lo. A lawmawm em a ni. Insual e min tih leh phet chu in tum a, in pahnihin awm dawn chuan ka feh tawh dawn lo min fiam reng mai a rawn ti hlak hlak a. Ka u chuan a thlem nghal hauh hauh a, tikhan lo awm lah mai an an lak thei ve tan a, bai tur kan sik ange tiin ka u chu a chhuak zui a. A tawng duh zawk a awm lo bawk nen biak dan tur ka hre lo chu ngawihah ka tlak leh a, U Nunpui duh deuhin ei ve tawh em a rawn tih chuan a lam hawiin ka inher a, a hmel chu chiang takin ka en. Ka chhanna a nghak hlel tih ka hria, a mitmengah chuan hlauhthawnna ka hmu vek bawk. Duh deuh chu ka nei tawh a, mahse a la nau lutuk a ka tih chuan a ngui hniai. A ruk chuan ka nuih suk ringawt. Tleirawl tihna em ni a rawn tih chuan fiam ka chak avang chuan ka bu nghat a, mak tih hmel tak chuan min en a, ka beisei sang mah mah a nia nga. Zawi lutuk a tih chuan a thusawi ka hre pha tih a hre lo a nih ka ring. Nang teh heta rawn kal ta chu tlangval rawn rimtute zingah khan duhzawng te i nei lo em ni ka tih chuan a kut tuai nauh nauhin kei chuan duh deuh ka nei a, amah chauh chu duh ka tum. Amah avangin engkim ka ti miau a, mi chu chhawm ve sat sat a, a che vel chu ngun takin ka en reng a. A kawng fek rat te leh a sam mawng vaw hnalh khawp a sei te chuan a ti nuh hnap a, ka hmeichhe hmuh tawhah chuan ka mit la tu ber a ni. Mahsela, a nu leh pa ka ngaihtuahna avang hian hnaih loh law law ka duh zawk. Kan haw meuh chuan ni chu thlang lamah liam ti tih tawh a, fe dang ho chuan haw vek tawh a nih ka ring. Khawm dan chuan ka lung an ti leng ve hle ringawt. Ngaih ber tur pawh ka hre chuang lo. U Nunpuia chuan hnung a dawl ve thung a, a ngawi leh reng bawk nen. U Zawna tawng reng lo sela chuan a reh ngawtin ka ring. Kawng chho kan kal lai chuan lungte rap pilin ka au that a, ka tlu dawn emaw ka ti hial. Ka kawngah rawn vuanin ka kut chu man bawk a, min chelh ding nghal vat. Ka lung a phu dawt dawt a. A taksa lum leh khauh tak te chu ka hre nghal vek nia. A hmel chu ka en kar a, min lo en ve reng bawk. U Zawna'n aw rawn then kharh kharh takah chuan insiam tha vatin ka ding chhuak a, ka zak lutuk chu ka ke ka per vak vak ringawt. Fimkhur a ngai a nia, i ke te i lo ti sual ange. Khitah helai kawng chho kan chhuah chhoh hunah kan chawl dawn nia tih zawm a, ka pawm zawng tak ka chau tawh lutuk tlat. Zawlai kan chhuah chhoh rualin kan thu thap a, a laiah chuan ka thu leh kek tawh. Theipui saw ramah va lo ta chen ang, U Zawna tih chuan U Nunpuia pawh chu tho kangin a phei nghal a, ka en zui vung vung. Kan piah deuhah chuan theipui kung a lo awm reng chu niin midang pawhin an lo thin a ni ngei ang. A kawng a bel phian mai. U Nunpuia rawn let chuan i puia rawn ak teuh a, kan hma rawn chhawp rual chuan ka ei nghal vat. I u in a ei chak sia tikhan i duh tawkin ei la, inah i u ei tur kan dah hrang e tiin a then chu la a, keipawh chuan tam ei duh loin ka unau pai a ni bawk nen ka duh tawk thuai a, i ngaina vak lo em ni? La leh ta che. Ei leh rawh U Nunpuiin a rawn tih chuan chutiang pawh ni lo ti ngawtin ka chhang a. Lo kal teh tiin ka kutah rawn vuanin theipui kung lam chu min pan pui a, a ngaihna hre lo zet chuan ka zui ve ringawt. Theipui chu hmin a lo awm teuh a, phur zet chuan ka lo nghal mawlh mawlh. U Zawn, hei lo lawh bel ve rawh, a la awm teuh a nia tiin ka au lang lang a, U Zawn erawhin Ka u ngaihtuah deuh thu leh lo va haw hmasak mai a duh thu a sawi chuan hrethiam takin u Nunpuia chuan haw turin a tia. Muangchanga lo kal tur thu a sawi chuan keipawh chuan ka lo aw ve mai bawk. Theipui chu ka ei char char a, ka bulah u Nunpuia lo awm ve bawk a. Chuti kan awm chhung chuan khua thim der tawh. Ka hlau leh si chu u Nunpuia bulah chuan haw ka rawt nghal chul a, nui huk chungin Theipui kungah hian kan rek mai ang chu ka lo ti asin ti supin kawngpui lam chu min pan phei pui a, a va tlai chak em em U Zona chuan in a thleng tep tawh dawn a nih hi tiin hma chu ka hruai a, U Nunpuia chuan a phone light tih angin min rawn pe a, keipawh chuan ka lo la ve mai bawk. Hnung lam chu ka en leh zeuh zeuh a, nangmah khan i kalna tur kha en la, kei chuan i kal dan rinchhanin ka rawn kal mai dawn alawm. Kawngpui kan chhuak chho tep a nia tih chuan ka thaw huai. A sawi ang tak takin rei lo te ah kawngpui kan chho va, thla eng ve tan bawk nen phone line tel lo pawhin kawng a hmuh theih tawh a, chutia thla eng a rin theih takah chuan Ani pawhin a phone den muang chang chuan kan kal dun bek bek a, thawk leh khatah kawng chhak lam atang chuan sihal ni ngei tur hi a rawn zuang thla a. Ka phu nasa lutuk chu au tuarin u Nunpuia chu ka va kuah nghal chawt. Sihal ni ngei tur pawh chu kawng thlang lamah chuan a zuang thla a, ka hlau lutuk chu u Nunpuia awmah hmai phumin ka rak tuar tuar ringawt. Sihal mai mai a nih kha. A hlauhawm lo. A chaw zawng a nih dawn kha tiin ka lu ah chuan a rawn chul a, hawi chhuakin ka hlau ka ti sep a, a nui ri suk chu ka hre thei. Kal rawh le, i hnungah ka rawn kal ange tiin amah chu ding dat a, ka duh lo kal rual ang tiin a banah vuanin ka hawi kual hrek hrek a, ani pawh chuan ka kut chu dahsawn bik lovin hma lam pan chuan min kalpui leh a, ri hlek a awm chuan ka phu leh zuk zel. Hlau lo tur chuan min hrilh leh thin. Chutia tawng a tawng takah chuan keipawh ka thlamuang leh deuh tawh. Vawiin chu kan hnan lak loh sia kan tlai pha anih kha. Hlau lo la in kan thleng tep a nia tiin ka kut chu a rawn vuan let ve a, ka en nghal kar. Thleng hnuaiah chuan a hmel chu ka hmu thei a, a mit chu thim khap a, ka hmui ka pet ner ner. Ihh ka ka ti leh ringawt thin. Ka duh tih sawi ka tum a, ka ngam der lo. Min duh em ni? a rawn ti sup a, ka ka hau. A rawn nui hak a, I mitmeng khan a sawi tlat atin ni a rawn tih chuan ka tum hman mai. I hriat reng chuan min zawh ngai em ni? Bialnui nei lo tiraw tiin ka en ha a, ka hlauhna te khan bo vek tawh. Chutia ka duh thu hria chu ka ngam pasat. Nei lo, mahse nang nen chuan kan inkawp lo a tha zawk a tih chuan mak tiin ka en a ha. Timaw, min duh ve lo em ni? Kei chuan ka duh che tih chiang takin i hria a, zak thei lo pawh min ti mai thei. Mahse kei chuan ka u te neih ni tang khan ka duh tawh che sin. I tan asin hetah ka lo kal tiin a hma chuan ka ding a, chiang zet chuan ka en bawk. Ka duh tak zet che u Nunpui. Midang tai nih ka phal ngang lo a, ka lo pan che a nih hi tiin a awmah chuan ka bei a, a lungphu chu ka ngaithla kar. Min nam sawnin a thei lo ka tih tawh kha, kei ai tha i phu duat i, tu emaw i tana ruat ngei la tawng anga kei chu min hre reng hauh lo vang. I rilruin a thlan kha i thinlungin a pawm ve kher lo vang, ka lang le. Heta kan awm reng chuan kan chhungten min lo ngaihtuah lutuk tawh ang tiin kal chu siam zui a, ka beidawn san dawn lo se, min duh ve hma chu ka beidawng lo vang tiin ka zui ve nghal vat. Keimah chauh chuan he ram hnuaiah hian ka awm duh teuh lo. A banah bawk va vuanin kan thlen thleng chuan a tuah mah mah kan inbe lo va, ka u leh a nute chuan min lo cheu au nghal vat. Inbualna tur min siam sak an sawi chuan ka inthlak ta tur kengin ka lut thuai a, U Nunpuia erawh a room ah a lut nghal daih. Keipawh chu inbual sawk sawkin ka chhuak thuai a, in rawn haw tlaipui lutuk a, Duati pawh a chau viau ang. Ni dangah chuan hetiang ang em em a tlai chuan rawn haw pui tawh suang cheu. Kan inbual zo chuai lai chuan a pa chuan a tia, anni pawh chu an bu nghat. Duati lo chu enge a ni tia ka u in a tih chuan a nuam ka tih zia thu te chu ka sawi ve siam siam a. U Zuna'n ka muthilh dan vel a rawn sawi chuan kan nui dar dar a, ka zak ve tho asin le. Sawi kham chuan thleng sil zawng zawngin ka zirlai te test paper chu ka check mawlh mawlh a, hmeichhe lam an tih that viau laiin mipa lam an ti chhe hle mai. Theitawp chhuah kaihhruai ka tum rilru. He khua hna ka thawh chhung hi chuan ka subject ah tal hma an sawn ngei ka duh bawk. U Nunpuia pawh hi ka duh tih a hriat vang nge mawni? Min hlat dan tur a zawng tang tang a, keiin ka hnaih theih dan tur ka zawng ve vat thung a. Kan chhungte hmuh lai erawhin kan thup ve ve thung. Nitin school ah kalin lehkha zirtirin hun ka hmang a, zirlai an felin miin an ngaina thiam bawk nen. A nuam pawh ka ti ve viau mai. Tu pawn polite a, mahsela mi zawng zawngin an thei hek lo. Assignment ka pek chang leh ka hrem changa nu leh pa thenkhatin min reltu kan awm a. Mak ka ti ve deuh chu nu leh pa tam zawk an tawng thei lutuk chu ni. A fimkhur pawh ka fimkhur khah ve bawk a. Mi ran hmu thei lo tak tak te chu mak ka tih chang a tam mai. He lamah chuan khawpui angin ran an khuah khir ve lo va, an ran vul duh theuh an vul a, chutah midang ran vul an hmuhsak thei leh mi lo lai hi mak min tih tir lo thei lo. An sawisil sak luai luai a, an ran vul duh theuh theuh chu chhuah zalen an duh tho nen inhmuh liam sak ve mai mai awm hi nia. Ka hun awl neih changin U Ramtea hi U Dintei te nupa nen kan inkawm thin a. An ni erawh hi an rilru thain U Ditei phei chu Aizawl khua chhung ngei a ni bawk nen ka ngaina zual. A pasal avangin hetiang thingtlang khua kut hnathawkin a awm ve a, a hlim thei bawk si. A pasal lah mi tawng tam lo, mahsela fel leh nelawm tak a ni thung. An fate nen an ri nak nak reng a, an ina ka len chang chuan min duat thei hle bawk. An taima bawk a, an inpawh thingtlang inah chuan zahpui awm hauh lo. Aizawl lam atanga helama nupui pasal nei an awm nual tih ka hria, ka dem em em lo. Thingtlang kut hnathawk a ei zawng vek ni mah se, in iin a neih hauh loin an nupui pasal te awm dan zir zirin tihian hlim takin an la awm thei a, kei ngei pawh ka mipa duh em em vangin hna nuam leh hahdam zawk thlang duh lovin hetah kawngpui tha leh black top pawh la ni pha lo. Ruah sur changa diak em em rengah ka awm ta mai chu a ni sia. Mihringte hmangaihna avanga tur kan lo inhuam zia ka hriat chian phah. Zan lam chu midang mut reh vek hnuah pawh la mengin lehkhabu ka chhiar mial mial a, a kha tawkin ka phone chu ka melh leh zawk thin. Chutia ka lo thut lai chuan U Nunpuia room kawngka chu rawn inhawngin ham buai buai chung hian a rawn chhuak a. Ka lo nuih tet te chu min rawn hmuin i la mun ange tiin min en ngur a. Ka lu ka lo bu nghat. Ka bulah rawn thuin ka thil chhiar lai chu rawn bih ve a, Friends and Love tih ka chhiar bawk nen. A hmuh lo tur chuan ka awn ve tang tang chu ngawi rengin a rawn awn ve zel bawk nen. A tawpah kan inbuah thlu tawp a, I rit i chhiar ve chi ni lo, mipa i nih kha ka tih chuan awmsawn pawh tum lovin mipa nih vangin chhiar thei lo tih a inziak em ni a rawn tih chuan ka nui hui ringawt. Chutah a lam hawi zawng a inherin a hmuiah chuan ka dai deuh a, a phu zuk mai. Chutia awm lai chuan lamsawnin ka tho chhuak a, ka room lamah chuan ka tlan lut zui nghal daih. Keimahin ka hmui chu ka khawih a, ka nui leh var var thin. Mipa ka vawi khat fawhna chu ni hauh lo. Mahse U Nunpuia nen chuan a dang bik. Rei lo te mah ni se ka hlimpui em em tho. A hmui lum leh a nem thep mai kha a fuh a nuam dawn tih ka chiang. Khumah chuan muiin ka ke chu hnung lamah ka khai chho a. A nin min hnaih a tum lo a nih chuan keimah in hnaih ka tum muk pauh a ni ang chu. Min hnar em em bik lo tih ka hre miau va. Ka pasal i la ni ngei ngei ang tiin ka nui leh var var thin. A tawp a tawpah ka muhil ve thei ta hram a. Zing ka thawh chuan an lo tho leh vek tawh. Ka tho hma ve viau ma tih pawhin an lo tho hman zel hi mak. U Nunpuia'n thing ek chu enin a bulah ka thu a, a bianga than luang te chu a kawrin a khuh phak loh, a ban thahrui lang leh chak hmel zet te chu enin ka lo be buai zeuh zeuh a, min chhang tha duh der lo leh nghal. I bulah vawiin chu min hruai ve rawh, vawiin chu school chawlhni a ni bawk sia. Luia i kal dawn tih an sawi a ka tih chuan a tul loh i che sual ang a rawn tih chuan ka ner nghal nang. A bula ka awm hi eng nge maw hlauh em em ni? Hetiang hian tu mipa maiin min la hnar ngai lo. Keimahin ka hnar zawk thin kha ania. Hmm, ka lo tel ve tho ang sual lutuk suh. Ke leh kut ka nei ve a, ka chet sualna tur hmunah ka awm lo mai dawn alawm, ka lo kal ve duh ka tih leh chuan a thing nge chu dahin a ehsa chu phau a, inchhunga lut nal nal a nih chu ka va han ngei tak. Nurem, u Nunpuia zui ve ka tum a, a phal lo a nia, lui pawh ka la kal ve ngai lo va, ka kal chak tehlul nen ka tih chuan anni lahin Ka cho an hlauh thu leh ka tih buai zawk ang tih te an lo sawi a, ka tum bar mai. Mahse mi phal lo na nana zui lui thuam suh nileng chuan inah ka awm a, ka ning tak zet. Chhunah chuan a lo an feh zawh thin avangin a reh ropui si. Tih tur awm lo lutuk chu pasaltha thawnthu plain ka mu ringawt a. Tlai a nih pawhin u Nunpuia chu la rawn haw lo. Midang chuan eng vakah man sawi lo nangin kei erawhin ka ngaihtuah viau thung. A ram vah pawhin hetiang em em a rei awm ngai si lova, dar sawm velah pawh ka la meng kar a, midangin a laklawh neng an tih pawh chuan ka ngaih a la tha thei lo. A tawpah thawm hriain ka room atang chuan ka tlan chhuak a, u Nunpuia ka hmuh rual chuan ka thaw huai thei. I va rawn haw har ve, i che sual emaw ka ti hman alawm tiin ka pan hnai a, midang an muhil vek bawk nen. A chak ai hman chu kan pahnih chuan bucket ah dahin a insilna tur tui chu ka chhun sak a, min en vung vung mai. Tinge i lo la mut lo a tiin a thawmhnaw chu phelh mawlh mawlh a, kekawr bual nen chauh awmin bathroom lam chu tuilum nen chuan a pan zui a, ka en zui vung vung ringawt. A rawn chhuah hnu thleng chuan ka lo la thu a, mu tawh rawh a tlai tawh. Naktuk ah in i hman a nuam lo palh anga tih chuan muangchang chuan ka tho chhuak a, a hmel chu chiang takin ka en vang vang. Min en let ve lo va, min ngaihsak ang pawhin a awm hek lo, ka thaw ham ham a. Mutui le ti sapin room ah chuan ka lut nghal hnak hnak a. Min ngaihsak duh miah loh hi ngei viau mai la, min duh ve miau loh chuan a tih tur awm zawk reng a ni sia. Khumah chuan min doctor hmingin min rawn text na chu ka chhang a, kan inhriatna rei tawh a, vawi tam a nupui tura min duh thu a sawiin min bem reng bawk. Mahse chhan ka tum ngai lo, ka ngaihsak lo a ni zawk mah. An hausain duhtu pawngah mahse ka duh zawng a ni thei ngang lo a ni. Hminga, ka duh lo ang che hian U Nunpuia pawh hian min duh lo a nih ka ring. Min ngaihtuah zia vel a rawn sawi chuan ka that thu ka hrilh ve mai a. A hna chawlh veleh rawn zin a tum thu a sawi chuan ka duh vak lo nangin ka sawi lang lem lo. Hnial mai la, ka nu leh pain an be tha leh dawn bawk nen. Ka nu leh pa hrilhin a rawn kal leh thavin ka ring. Mu tur chuan ka insiam a, tawngtai hmasa te tein ka mu zui a. Ka mut a chhuak thei lo bawk nen ka tal sek ringawt. Sual lutuk ka nghak ve em em a, induh lutuk mai tia phun bul bulin ka puan chu ka sin tha sauh sauh a. A tuk lama ka school kal hlim hmel lo lutuk chu ka teacher puite chuan min fiam leh thin. Mi sangin min ti lui sek bawk. An ngeiawm thei a nia. Class lah pawh chu ka zirlai naupang te chuan mak min ti nge min en haw mai. Class chu la mawlh mawlhin ka chhuak zui a, volleyball bag a naupang infiam chu enin ka rilru nuam lo lutuk pawh chu reh hawk mai. Zanin chu kan lo leng dawn a nia Sarzula te ho in an rawn tih chuan ka lo fiam let zauh a, office ah chuan titi khawmin kan nui leh dar dar thian. Kawhhran atanga rawn thawk ve tho te an ni bawk nen. Mahni khaw lam theuh leh zirlai kan nih lai te sawi chhuakin kan nui leh dar dar thin. An rilru a zauin fiamthu an duh bawk nen thil ho tak tak chu sawiin kan nui leh hak thin. Class tan hun a takah chuan mahni subject theuh la turin kan chhuak hlawm a. School ban rual chuan ina haw tlang lovin ka leng kawi a, khawlai te chu fangin naupang ho te chu ka tlawh kual a, a then erawh an nu leh pa te an awm lo avang chuan chhuahsan leh thuaiin in lam chu ka pan zui a, haw pah chuan ka nu nen kan inbe pah mawlh mawlh a, khalam awm mi thlang hi mak ka la ti tawp thei lo, helamah hna tha zawk leh hlawh tam zawk nen i awm thei reng a, khatiang thingtlang khawkil khuar lutuk a awm kha. Eng ngei peih ni? Ka nui ringawt. Ani chu awm ngai lova a hre lo te pawh a niang. Kei pawh ka kal hma kha chuan ka phur lutuk bik hauh lo. Mahse ka han awm chiah khawpui boruak ai nuam ka tiin thawm bengchheng ngai thei lo leh nun hahdam tak nei duh tan a duhthusam niin ka hria. A boruak la nuam tawk chauh leh nghal. In ka thlen chuan Unpuia leh hmannia hmeichhia kan fehpui khan lo thu dun a, an nui dun hak hak leh nghal. Bialnu nei peih si lo khan a be reng tho chu nih hi. Kal pelin inchhungah ka lut zui a, ka bula nui hreh viau si, hmeichhe dang bula nui leh si chu ka ngei tak zet.